kan ti suale felo na pomngam na hi mason tura kepe na masaberani episode masalama kan hu to angkhan atopa chuan Skymanson Alliance le Hall of Souls te chu in ma chonin anin kara hian best of 3 in beiturin rom han na siamani ram masa pani chu draw in atopa final round na sawian le hunmi sing te chu anin beya nasataka anin be nuwa sawian chuan hne na achanga Hall of Souls mi te chu mol pho takin indo na hmuna tang chuan an chuak ta ani chumin hu chuan Falling Star Pavilion na asina in thaka chuta chuan Master Feng le Falling Star Pavilion veng tu te chu defensive formation in ring an lo oma chuti lai chuan energy beam chaktak aron langa boruaka chuan space time crack portal engmaw zat aron in hongzui ngala chu portal chung tang chuan Falling Star Pavilion airship te chu zoin an ron chuak ta Falling Star Pavilion sipai te chu an phur hle lim takin an mi te chu atopa an lo ki le ta ti an soi ma se mi zong in indo na thil theng chu an ngai ven veka chuti lai tak chuan sawian chuan malam panin an chakti ring takin aron soya chu chuan shet chuan Falling Star Pavilion veng tu zong te chu an lom hle mi zong chu lomin an au chuaka reivak lawa chuan Skymanson Alliance in Hall of Souls an hne thu chu Central Plains pumpui adar ngal veka chu wang chuan hun rei tak chung Hall of Souls in an ti du da to all tam tak chuan hlim takin Skymanson Alliance a chuan telve an tumta ani chumi awang chuan Skymanson Alliance chu an lo lian chho chak hle mitin mai chu an lomin an thla among hle a chan chu Hall of Souls lawin hun rei tak hun an lo man to wang ani ma se mi zong lim le thlamong taka anom lai chuan sawian chu ala boi me hle apa chu angai tu em wang ani sawian chuan apa chu ala dam ti a hria ma se lungai takin arel ruin kapa ifa pa man tlak lo tak hian kalo chan chuak theilo che milak tlak lo tak kani atia sawian chuan chu angai tu lai chuan master yaw lo chuan moi rangin aron pan hnaya alungai na chu a hre thiam hle adara chuan akuta ron hata iena hne na apa omna dik tak chu chui le zong turin mi atir to ti a hrila a omna hunun hriat vele chan chuan na an thok nga lang ti a hril chu thua hriat chuan sawian chu arel ru a ha dam deuh hleka master yaw lo chunga thinlung takin lom thua seibok hemi nu hian Central Plains kopui pakhata asi nei thlaka chuta chuan mi pakhat chuan ha dam takin apin dan chunga thuin le khabu alo chiara chuti lai chuan rang takin no pangte takte pakhat hian aron pana atan lekha lo thleng ti a hriat tira chupa chuan mom changin no panghena chuan lekha chu da mei turin ati no panga chuan hu chuan chupa chuan lekha thilin ziak chu a chiara chuta tang chuan Hall of Souls chu sawenan a hne to thule Skymanson Alliance in indona hne na an chang ti a hreta ani chupa chuan mong chang hian sawian atisapa engkima chiar zon hu chuan chupa chuan sawian chung chang chungun takin angai tua chuta athil ti thena mangin lekha chu a har ral veka adin chhuar rual chuan sauklan chu angai thalu tuk ti a sei sauklan chu atla hniam vek to a antan hlomani le to ngai luwang ti alo ring to ani ma se chu tuna chuan adik lo ti a hre chuak ta chu tinga a soilai chuan chupa chu zoi muangin pindana tang chuan a chuaka ona chuan hu chuan a hmel pumpui chu atopa chuan alo lang ta a pian phung le alandana chuan mize zoi le zaidam hmel takania a che vela mi de chuan za takin yang master tin an lo kawa konga akalai chuan no panghlim taka tlan kwal vele au thom chu a hre thei no pangte chuan Skymanson Alliance chuan hena an changta Hall of Souls chu atlu cheta atopa chuan an chiat na ni chu a in tanta anti mitin me chu lomna in an khat veka festive drums chu hmun tin na ari chuak bok van borok te po chu a thiang hlim hlea chuti lai chuan chupa chuan no pangho o a hriat chuan a thin rim ta tlat mai van lam hoin van borok chu a thiang hlim lu tuk to ti a soya chutiang a soila chuan a fen chu akuta avaya athil ti thena chu lai hmun pumpuya chuan a chhuat tir ta ran takin mi zong chu che theiloin anom zui ngal veka chuti ro chuan chupa chuan athil ti thena mangin khopui pumpuya join soul locking formation lian taka siam ta ani he formation hlom tak hian an tharau te chu mihring taksa atangin tharum mangin a hruai chuaka an taksa chu an kangrang ngal vek bok khomi puite chu ti takin an au chuaka tranpuina an dir ma se mi chiar sen no chu pakhatte te chu an thi ta veka chuti lai chuan an chakna zong chu mi chak tak taksa chuan an luang lut ngal veka
chu pa chuan zoi zoi hmalma pan lai chuan anui suka hi angai nom chho ne ti in sauzon a hming chu alama engtin matakin sauzon chu taksadanga apiang thar le em ti angai tua chu adikani chuan henun thara sawe nena inzom na hi atan chuan thil phur om tak ani nge yang athu soila chuan atopa chuan chu pani na chu alo lang ta a hming chu huntian diania 9 star dosing level cultivator ani half step do di ti pan kan sei thei ome battles through the heavens a misual berle hun klan roi tu ania sol emperor tia hriat ani pok chuta huntian di chuan sauzon chu apian non aring tak tak lo ti asoya sawian hi sauklan thla pa ngai sauzon nungzui tu mai ani nge yang ti asoi he thua sei nu hian huntian di chuan khopui chungam hring zong zong chu ti hlum vekin lai hmanga tang chuan a chuak ta chumi nuwa chuan a sin chu falling star pavilion ram chunga in thlak le ta puk pakhat chunga chuan sawian chu ha dam takin a thua chu ti rual chuan nihility devouring flame omna bit chu akuta chuan alang thei bok sawian chuan a sol power mangin devouring flame thil ti thina chu atana a hman theinan refine atuma ma se refine theilo a spiritual power chu bit chuan a hi blue zen sawian chu makti zethian a tho hala dosing level chakna nei ma se thathum chung zet adochi mangin bit chu refine atum to ti asoya peise angin a chakna ti pun ai chuan bit thian adochi chu a hi bral sak zel zo bit chu a makhle ti a hrechuaka chutianga sawian chuan ngai to lai chuan akut bula chuan special crack portal te takte aron in honga portal chung tang chuan siawi chuan arukin bit chu aron mana rantakin abiru pui ngal chu athil ti chu sawian chuan a hrelawang ti aringa ma se sawian chu a thohala no chuak la bit khamino pero ati chu hre chuan siawi chuan bit chu a thup ngala engma lalo angmain sawian ma chuan aron inlan engma hrelo angin a oma chu mu chuan sawian chuan alu athinga siawi chu adang lam ngai lowang ti asoi chuta sawian chuan special portal te takte a honga siawi ke amana bit chu lak saktumin akhaya athing vela siawi taksa tang chuan bit chu aron thlata a bit chu manin sawian chuan siawi ta nihility devouring flame si chu a refine thayani chuan ama tan po atang kain in cultivate na thlengin apui thaya beise ma se chu ai chuan akal zong in thil a thleng ta zok ani chu bi chuan adochi nge chu ati chaklo ta zok tlat chu tiang chu ngai to chuin sawian chuan bi chu a storage string chunga chuan da thatle atuma ma se ram takin siawi chuan sawian ko chu aron mana alan dan chuan da bo phal lo ti a hriat thei sawian chuan mak ati hlea siawi hian bi chu adu emni ti azot siawi chuan hlim takin iwa ti pa chuan alu abu ngata sawin ero chuan apengal mailo bi thil ti thina hi atina theyang che ati chu hre chuan siawi alom lo hlea atum tabur mai chu tianga om chu a hmu chuan sawian chuan atopa chuan apetange nge a atan atang kailo thule adu duin ade thei ti a hril chu hre chuan siawi chu a hlim hlea sawian kutatang chuan rang takin bi chu ala ngala rang tak kalchon pui ngalin bi chu adol ngal mak mai chu hmu chuan sawian chu a boi ta hlea engthil nge iti ati ma se siawi chuan athil ti chu chiang takin a hre chiang hle revak lova chuan ataksa chunga bi chu ama ngein a refine tan ta bi chunga nihility devouring flame si thil ti thina chu pon lama an lo choka sawian chuan chu makti takin a lo thliren chuti la chuan bi chunga nihility devouring flame chakna zong zong chu siawi chu a flame mangin a refine ta veka chu wang chuan siawi chakna chu a lo pun bele ta ani achala chin china chu a hma ain alien le zuala alang sar zok bok ti chuan siawi chuan a ko jumtang pakha chuan van laman ko ka borok a chuan black hole lian tak a siam ta a black hole hian a che vela energy omte chu rang takin a hi blue veka energy crystal a chan tir ta ani chuta siawi chuan chu energy crystal te chu a thil ti thena hmangin a refine le a chu mi hnuwa chung chakna om zong zong chu a hi blue ngal vekani siawi chu sawian nen ain zom ta tawangin sawian pen chu tiang thil ti thena chu ataksa po along lut ti a hre thei bok sawian chuan mak ati hlea siawi chuan lotling takin bit chu a refine ni ti azota siawi chuan in chong takin alu a buhata chu hmu chuan sawian chu alom hle nihility devouring flame seed a refine the awang chuan a fak hlea sawian chuan siawi hi arin tlak tak zet ti apoma a theina arin hel sak fo wangin ngai dam atir bok chunga fakna chu hriat chuan siawi chu a hlim hlea sawian bula chuan kalin
tuna chuan chopor taka ai zo to awangin sawian kuta chuan amuhil ngal vata siawi chu en rangin sawian chu anui suka siawi hian ama chawin engkimati vek thei ti angai tua he hian siawi hi hun kal zela achak zual zel don ti atilang chiang hle sawian chuan siawi chu ada bawa chol ha dam turin ati chuti la chuan master yola chu abula aron kala ama ahmu chuan sawian chuan makati hle engwain nge mi mal takin chuta chuan alo kalti azota master yola chuan ngai damatila sawian hena in cultivate la hi ti boy cheka du lo ma se du thlan tur dang ka nei lo nine sirin deep ground python tribe patanga local mi pakhat chuan itan bi khethil hi aron kengani atia master yola chuan chuta chuan thil omdan chu apoi hle ni ina langa chu wang chuan an lal yaoming in thu aron thon che ani ati chu thu sei zo chuan master yola chuan sawian hena an thuron thon chu a hmu ta sawian chuan a chiar tan tir chuan amit nuwa in larna aron lang ngala Demon Phoenix tribe member te chu nine sirin deep ground python tribe pa an lo thleng to ti hmuwa Medusa din hun chu a hlaom hle bok chu chu hmu chuan sawian chu amang ang hle chumi hnuah chuan a sin chu nine sirin deep ground python tribe pa a in thlak ngala chuta chuan clan chief yaoming chu python tribe elder denen an tinga an hma chuan Demon Phoenix tribe roi tu huang tian 5-star dosing level chu a elder denen an ting ve bok huang tian chuan yaoming hena ni thum chung hun apek chu atop to thua soya tuna chuan yaoming hian queen medusa chu akuta an hlan don nge indo chu an thlang jok don ti are langai ta ani athu soila chuan huang tian chuan yaoming chu norin a ora chu ati chuaka yaoming chuan hlau thong takin queen medusa in cultivate mek na nine sirin yellow spring lake lam chu a hoya a cultivation chu akal mek laya ti top chu queen medusa tan chuan a hlom hleang chu wangin yaoming chuan huang tian chu tongka soifel puya tum le ta queen medusa chu a thian pa sawian tan apai mo hle ti a hriat non tira an hlan mo tharum manga khoi an tumme mo ani chuan sawian chuan he thil hi angoi bo pui ngai lowang ti soin avau zui bok chu chu hre chuan huang tian chu anui za hle yaoming chu anui zata sawian chuan kemin vau turin theina anein i hria em ni ati thinrim taka soizomin sawian khan kami te hostage sin amana ka demonic phoenix tribe member te chu alo vo bok tin kan heaven di demon phoenix wings po kan phalna lovin ahmang bok chung zong zong awang chuan sawian hi heaven demon phoenix clan melma ani sa to ti asoi bok sawian chu a melma ani to awangin huang tian chuan sawian an angai dam don nge don lo ti lama boina anei lo ti asoya chumi hnuah yaoming chu sawian chungchang ngai to lo turin atia thutluk na chu siam hmal wat turin ati zui bok yaoming hian thutluk na siam turin second thum chi anei ti asila chumi hnuah po khuinu du sa chu ala hlan du lo ani chuan huang tian chuan chu ta nge chuan an hnam pum pui chu ati boral vek tur thu soin avau zui boka athu soila chuan huang tian chuan yaoming le elder te chunga pressure na satak a chhuwa zuya pressure chu a chakhle ti a chiang chu ta elder pakhat hlau thong tak chuan yaoming hena huang tian chu amimal takin ama nge po a local ti a hrila chu chu a serious hle ti na ani ti a sei bok chu thu a hriat nu chuan yaoming chuan a elder hena chuan engtia an ti nge adu a zota elder chuan yellow spring chunga khui medusa om chu heaven demon phoenix tribe hena hlan mai lo chu ti theidang an nei lo ti na changa ma se yaoming chuan chu chu hriat chuan alom lo hle a thil ti thina chu a chhuwa elder chu hnunglama anor leta chu ti ro chuan yaoming chuan sawian in demon sin huang khona cultivation method chu a siam thar le ti mi zong zong a hriat non tira chu chuan an hnam chu demon sin huang khona technique chak tak tak te vai khat dang zir le theina pe in an chak le zual thei pha ti a hril sawian chuan an hnam dan thil thatak ati ani ti soin yaoming chuan chu tiang kan chunga angil le na chu hetiam phatsan na mang hian ka ru let ngai lovanga tia tin chu baka sawian khan queen medusa hi veng him turin min nge na ni chu wangin engthil po thengse sawian an min ngen na chu ka ti hlot ling meyang tin queen medusa hi tuna hian heaven demon phoenix tribe kuta ka hlana ni chuan he thu hi hmun tina adal ngal vekanga mi zong zongin kan nai sirin deep ground python tribe hian phoenix tribe hi kan hlau hle ni an ngai vekang tin magical beast tamro pui pathum jinga mi kan ni ve awangin ka nam hetianga an mol pho hi karem tingai lowanga tia chutianga soin yaoming chu indo turin en bot saita a chunglama chon a thlok chho ngal chu chu pu chon
huang tian chuan a thae a chhana chu ka hmuta thi ichak mel hle me tia athu soila chuan a ku zum tang pahnih thil ti thena mangin Phoenix mul chiar sen lo ati chuak ta chung chu mun khata ankal khoma 10,000 spiritual feeder technique asiam ta ani feeders mang chuan huang tian chuan yaming lam chu ni dil hlom tak angmain chak takin akapa chu chu hmuro chuan man mo takin yaming chuan invena silt asiam hala ma se a level a niam fe zo ka wangin a invena chu a chengal veka chu tirua chuan huang tian chu rang takin a cheya yaming bula aron thleng zui ngal yaming chu na takin aron tloa leilama chak takin a thlazui chu a beina chu ana hle chulai hun pumpui chu ang hing tan ngala Queen Medusa po harsat na engmazat asiamani huang tian chuan Queen Medusa ora chu re thei ngala nine sirin elo spring lam chu chak takin a pan ngal chu chu mu chuan yaming chuan chak takin huang tian a kong chu aron dang le a atiang chu la chokin a chakna zong mangin huang tian chu a beita ani ma se yaming hi 2 star do seng late stage cha chau ala om renga huang tian ero 5 star do seng late stage level ani thum hetiang chakna in thlauna lian taka wang hian huang tian chuan awesome takin a hne a nasa takin a soi sa hrep bok chum hnuwa chuan khikna taka peya yaming chu lungpuya a ta thla a energy nasa tak chu chuan asiam helani elder zong chuan an clan chief chu tianga soi sak ani lai an hmu chuan an boi hle a ma se yaming chuan ala ban san du lo hiamna tak tur ma se ading le a yellow spring pump technique activate ngal he demon sen technique hi a chak le ti a chianga pam attack chu huang tian lampan chuan chak takin nakal ma se huang tian chuan ngai sakna alan ti lo tak zetani muang chang in nui chung hian Phoenix mul tam tak asiam le a ko jung tang pani mang chuan control in chak takin Phoenix mul te chuan yellow spring pump chu an pan ngala reilo te pam chu a phuak dar ngal veka huang tian ma chuan yaming chuan ti the anei tlem ta hle aril rupo aboi hlea ti chuan huang tian chuan Phoenix mul mangin yaming chu directin a beile ta Phoenix mul tam takin an sulayan hmu chuan elder zong chuan hlau thong takin clan chief yaming chu an lo awa an ngai tu hle chu ti lai chuan huang tian chu hliam tur yaming bula ain teleport ngala na taka khikin arab betsui yaming chuan a hliam awangin engma ati thei to lo huang tian chuan anui zata he tiang lek theina nei chung hian nam hroi tu I intia awaza thlak tak em inai sirin underground python tribe hi atla hniam tak setani hi nam kai hroi tu hian nangma ang minep lo deuh hi anom ngang lo ani mo ati zui liamna tak tur to yaming chuan thinrim takina elder te hena calling serpent grand formation activate ngal wat ro atia chu thuan thia chuan python tribe elder te chu anin siam rem ngal huang tian hena kan thok to ber thakin kan beyang che engtinia kan nam hroi tu khatiang khan I soi chiat ngam aman I hmu khopang an ti chu tiang an soila chun elder zong chuan an thil ti thina chu an zom khoma calling dragon grand formation chu an activate ta ani hetiang formation awang hian calling dragon python lian tak mai chu alo chuak ta python lian tak a hmu chuan huang tian chuan chu tian ni chuan hei hi in calling serpent grand formation chu mo ni a he information hi ka lo hre to thi ma se van doi thlak takin kan laka chuan atangkai lo hleang a thae thil egmokan enti rang chewa tia chu tianga a sei zo chuan a elder te lam chu a hoya be turin thuwa peta athu pek an clear roll chuan Heaven Demon Phoenix tribe elder te chuan Heaven Phoenix ancient formation chuan an activate ve ngala Phoenix mul chiar sen lo chu formation atang chuan aron puak choka inzom khomin Phoenix dian taka ain thak ta ani he Phoenix hi python ain a chak me zok hle reivak lawa chuan Phoenix de python te chu anin ma chhon ta atira chuan anin beitok hlea python hian ame mangin slash attack chak tak tak tam tak ati chuaka slash pakhat lek po chu space ngei po ti che thei khopa hla omani ma se demon Phoenix chu a chak zokin a cherang zok lep a ke zum tak chuan python ka chu keu kawin python le chu ati bun saka na ti takin python chu leilama at thazui huang tian chuan hlim takin yawming I chak lo to tuna chuan Queen Medusa khu yellow spring chunga tangkhon ka hroi chuakanga sawen in hruaile ta du ni chuan Heaven Demon Phoenix tribe par rongkal ro se atia chu tianga soila chun yawming chuna takina attack le zoi yawming chuan a hriat na hlo tana
chau se thian brother sawian min ngai dam ro I thian nu hum him tura ka thu tiam kha ka hlen theidon talawati yaw mingan he thu soila hian huang tian chu chunglama a thlok chawa 9 Siren Spring chung lam chu han ena chu ta chon Queen Medusa chu muta Queen Medusa mel thata ka mu rol chuan huang tian chuan min ngai dam ro nang ang nula mel tha hi ti na cheka hre hle me atia ma se he thilamo phurtu chu ke ma ni lawin nang ma ini a chan chu sawen inzom na in nei tlat ati huang tian hian Queen Medusa hi mana Phoenix Tripa shoi atumani ti chuan sawen chu chan chok turin alokal nge yanga chu churem changa mangin lo tha atumani Queen Medusa lampan chuan Phoenix Feather zoom tak pakha chu chaktakin a kap chuak le a ma se Phoenix Feather chuan Queen Medusa asut malok chuan huang tian chuan ora chaktak a hrengala mei al thipui hlom tak chu an lampan chuan aron kal phei ti a mungal chu mei al chakna chuan Queen Medusa chu Phoenix Feather attack laka ahum him ngal bok yaming chuan mei al chakna hriat rual chuan tu nge local ti chu a hrengala ma se huang tian chuan tu ti nge ti a hrelo chu ti lai tak chuan sawin chu chak em main aron thleng ngala thinrim nen a khat ti a hriat sawin chuan huang tian chu amela chalin khu ikut mor pani khoyani chuan ikut katananga ilupo kala bokanga ti a Queen Medusa lam chu hoile ala eng cultivate luang zel ti a mu hengmi te hian engtingi anno ti buengam che ati sawin a mit menga chuan thinrim na chu chiang takina langa voina hian tu ma in he mun hin nung chungin in chho san lowang thi turin in buat sei ro ti in be turin ein pe nga ma se heta hian episode chu a top ta ani episode lom le tura hian sawian le huang tian te in be na kan hu dona Queen Medusa po alo har chu nge to be se yang mino thlir sak le thau don nia